กะทิลตนเหลาอมตักจูเจียกตูเบกิเขียงแต่มาร์ชนิสมนิปังอาช้างขจักวสมกัวปกัวนี่หลายนี่อันเนียเจ้าตลางไฮสคูลอาโพลสมกะจิรกุมานี่สมปรุกเจ้ากะละเนียมานี่โพเลนริงตอกเอ็มโลเทียนก้มอายมาเนียอมเมลนวมจะรัวกันนี่เทียนประคัดเจ้ากะกอมเวียจู่เจ้าตลางกันอมติระกะกอมเวจดทันเจ้าวิอันนี้นั่นจวนคอยกีปากันนินจุยาเบียกินเลสกุลาโปกันนินกบจัดทีนคลาสาโปมีดังก็กอมขันปาเอ็มเลวบุลมีเตก็เบเวียตัวมาเบียกเชียเตโมเบียกชัดขันปาในเลวินก็กอมไทยเวกนาอินมีดังเขาก็กอมตำเอ็มเลวกุมตีร์ละมันนียากันสกูลสปอร์ตไลน์นี่สปอร์ตละมาเฮียนก็ตุยเลวมาวางอินสกูลยูนิฟอร์มก็หัดทับบีก็ไปเลวจุงลุงเดนะกันสารปะขัดินมินเตลตีร์สามาจูมีเลวจูไอเต็มกันในเดมเลวกันสกูลออฟฟิศบุลเซอร์ตกุงหน่วยกันเลวทุนเมลไลจวนจวลกวรนกละฮาวลงบ้าซาอุบิเหตุทูเลร่วงละชัวกันเลวบวยปุยตัวริงกันสกูลเลวปังจูมินเลวโซมาเลวนี่เฮงหุ่นลายเฮียนกันเปียงเลลกตักสัจเจนักกันจันหุ่นลายนี่กันสกุลนาวปังไม่เชื่อจริงอาตมจอกจวนตักสเจ็ดนักกันจังลมาเขาชนะกันที่มินใจปอนวมเล่หอกลเวียงวิหารสาธิกันปุยากันตรงใจสักเวทีหุ่นนี้จูที่อินทันจวิจูกับพิธาลปะเองมาดังไงตัวเราจวนกันคลาสมีปะเขารัวจวนกันทลานช่วงเวทปะกันสกุลจังเฮียนละลุตุกันนี่ละวะเกอินกันทลานทะจุงมาเสมียนเราตามิน BSF อมนัดแข่งจวนมอเตอร์เราดิ้งขัดทุกไม่ที่เซนริมละจวดทางหัวไม่ได้งาละบ้าเซ็กซิดันขับฟุลโหลดนี่อินแฮนดิเมนตีเราขัดจูมอเตอร์คานอเลียมปุยดาอุเวกะมิทีอันอมโนลปากะเลียมเตกเซอร์คอนฮอสพิทัลอัมบูเลนส์มังอินอันพูร์เพย์จุงอ่ะแค่นี้ไม่เช่าจูเอ็กซิเดนนัดชักมัวปองจวนกันดิ้งอ่ะจุดตาเลยรวงรอนจอนชัวจิงอาจวนไม่ใช่ซัมบอยสกัดอันรอนจอนชัวตากันนิมัลสอมินิเงยเสียอินมีแต่หาสัตนาตรงใจปุยจูคอยลำกันจับงาลริงวตาทิ้งให้จ่าเวงวดมินเอาตียไม่มีชิงจุนคู่กันนี้นี่ล้อมนี่จับเจียววินกะเลาตีนี่ไม่เราอินนี่แต่อันจวงเวมันเราบาสต่างอันกัลมินเอาตีจวนแมงชัวกินก็ถหวยก็มีตุยตะจูอันกีร์และเจียงขบะอามาคบไหมให้มีทุกกันเวงเขาลงนูลกัลตัวเขาข้าหาวลงบาสกัลจีอันเดียมาเสบาสกัลเราเห็นหาระวังอินบาสดังอันเรากัลมันเวกะพิตาร์ประคัดขานเรากัลสนะจูโปจูเทียนเตนันกัลสันตากาจวนอาเฟตูร์ข้าทุลพาทุลฟูตะกันเนมิที่รวงตะจูอาฟูนเตนันรอนจอนชัวกะอันทวกตะจูอาฟาร์โซยเจียรับทักตะกันเนpangan mutlar dul chu puan pakhatin an lu zona an khu topa kanu point puan ron keng masaberin an lo lak sak wata mi ruang panga vel khu nan an mang hala an kebula ruang a om to wangin kanu te po chu tol son ngai na om to lo mi puan tam si kal son na tur po om big lo thi sen thang hor le thuak bonoi le abo ruak vel hrim chu ka zo lo le a ka om chung chu ani hul maya baka kalu hai hle mai ka chaw ngulin ka hria kan school mai chahau chu kuang chunga pangpar da tur zong turin min ti awangin kan kalson ta daya kho chunga mi pangpar dil kwalin kan waka chawana du hle mai tourist lot lama te kalin saron par te kan la boka an thiam angin kan han siam moi ve a zotlang oimen heng mi thi kuang hi moi takin an lo siama lai thim thet ani to kan pangpar la khom te chu kuang chunga a hming ki ma kan da nuwa tong tai na toy te nen thla an nia ke ni po kan ho ve ngal ka thian no ba ka mei che pakhat kan hon puya ani chu apeng thuaya ke ni pahni chu kan la kal fal dewa kan hlau dun khop mai kwa thim fel to a dan zawi te in lama kan ho chuan an in le kan in kar ala thui si ina in kar hlat si kan in lama kan kal dunin ama in a hole ngam bok si lo in thla ton kan han rela atua ma chu ma niat la sangam kan om si lo ato pa chuan an in lama min pen sana
chu taka hlau zia chu kan huan mong kong po om thathum lawa chuan ka bok wak chho kan in hi kong bula omin kong an ania a thlanga huan monga kong puya om le bok chu mi kong puya tang chuan ania ka wa chho ni ka kalna kong kha ka war hnuwa ka en let lin engtin nge ka kalngam jok le ka ti hial ani in chhunga ka lumlut ani rongot ka chung te chuan min lo en thupa ka hlawania ka ti lut top cho min lo eisan ve ka wangin keima in do kan ka kil ve a ma se ka thisen rim hriat le ka mi ruang mu vela wangin engma ka I theilo ka taksa cho khur dera a bo ruakin a zir boka kanu chuan accident chungchang hlir mai chu lo soya an accident lai lo mu chiang em tu lo ni bok nen kan ina tang hian alang chiang em boka la tak chuni ma se ain opposite awangin alang chiang hle ani nu khalam kha chu soi to su ka hlau mai ka ti top ka dik lo ti ka nu point a lo hra thiam ve maya in bol turin min tia ma se a teu lo mai khoya ma keiman ka tla sangam to lo hrim ka soi tum taka lut tawng o zan mut hun a lo thleng ta kan ina hian thingram sei kuang ang deuh kan neya bu fai le emo kan da ve thina a cha bia bo to wangin ta la ruak ringot hi kan khai thina ni kanau mei chia nen khum pakhata kan muduna kanau te mi pa pahnih chu kanu le pa bula an mu thin ka pa kha khami zan khan kan ina ariak lo tlat a chan ka hra chuak zo to lo zan kan han mu chu mi thla thil ni lo chama a lo lang zut muthila har du nge mai tuma tong le ti po kan om lo kan ngui hoi mai ma se taksa lo chaw ve to nen a re a chuan ka lo mu hil ve mai kamu manga chuan ruang ron zon chuak le chuak bonoi chu ka lo mang phan ka har thut lo to sa na ka line kan thing rem chu zan dang a ringai lo ata la khai na chu a ri rek renga chu ta kan starting rangwa kalubul chia chu hi ari kang hian aron ria chu mi rualin mi thi tur thor hruap in aron zui bok ka zang tha chu ka mur chuak vek ka hlau zia mai chu rizai hnuaya thlan sap hungin ka in lukhu a ka chingam to si lo ka rol vek thila chuan aron puya moti mai turin a ri vuk le ngala chu mi zan thuka zan rei ka ti kha ka bulamu kanaw la chuan nar thler mai si ka wahan ot tak em vothian min ron tham era ka lu chu azamber mera ka bulamu ka lu sireng kanaw po chu ka en ngam lo ka lu ka ti chingam lo hrim ma se a re chuan rimoi tak a hreta chu engdang ani lo ar khuang ri ani ari wahan moi tak em ka tha muang songa ka che son ngam ve ta kanaw chu ka ku a taksa chunga ka boplangin ka rol lutuk po chu azia om ve ta alo mu hil le sekaniang ka pa vok to petur thoma ka hara ka mit nuai nawin zang thalin kan muthale phota rel fim tak ka put nuwa ka tho ve ta chung kwa choi do kan ki line ka sei chuaka anu chuan tinge min lo ko lo keipon ka hra ranga lom alo tia kanaw la chuan keipo ka hra ranga ka hlawa amu hilder ani kha alo tia ka ngei rewania rengin kanu ko tur point roll ka chuangam lo hrim kan thing rem po chu kan han en chianga sazu point atiri phalo hrim a khi na ti rian yang ti turin in chunga thlia lo lut lo hrim bok ka pa in cha bi thar lein kan kal ta thlap bokane kha jang kha chu hlau tak kani ka dam chung hian ka thei ngil le to lawanga kha tiang anga hlau kha ka dam chung hian kala tong le lo bok kanu thil ton mak le hlo om chu ziak tu ti ela sai lo he thil hi phuwa chopani lova kanu chunga thil thleng tak min hril chhon ani engma phuwa bel ka nei lova ka thiamang to kin min hril dan kan soi chhong mai zo kange kala pian ma thil thleng ania eti lai hian ka u mei chia kan u pa ber dot tu pian lai ani nge kho chak lampanga inan lu thina ka pa hi khodanga na thokani wangin ina om ngai meu lo chuti lai chuan phone le mobile vel hi la om ve lawa
อาคาโตก็เลขะทนและปัวรักเตเนนะจังอาจงกาอินทนคาอินเบียกปอดานอมชุนันนี่เดอุไหมเฮติหุ่นลายอันอมนับมันปอจุกปาหนาวางเท่านี้มาเสกันูจูอารายาวางินอาอมนทระจวนกันกัลเวทตลาวนี่คนเจ็กลำปังทกอันนี้วางินทันหิทัทมเตอินมูเหลาจางเตออมาอาจางจวนกุมจันเวโดนเตอันินมูเหลาทรีนอันนี้อเมกันนูอินทีละตนจานฮีก็อัวชินจานันนิเงดำโดอินกันหละตาถิงกลางอันนี้บกดำโดอินปักขัดบากอมเหลาชิมบอกจูวางจวนนาวชาร์เทียมินอินาอันชาร์ไม่จีนะก็อุปจนาวชาร์เทียมินอันชาระอินาอภิยังอันนี้กันนูจวนจิงละมันนาวสิงะจูมินีจวนนาวชาร์ตูจวนทิลจูลดังเตตีอินนิเลงอินกันนูจวอมปุยะไล่รองบอลเตปอบอลสักเวกันนี้นาวชาร์ตูจุทิมโดนาโหเจ้าวะอาโหโดนเฮียนรัวสูจันเงจานเราเทงะกันนูจวมุหิลเจ็บเตียจวนอาชันเลวังปอมเลมลวินอาหารทุตาจุตาจวนนาวเตเนนะอันมุดนักคุมชีร์ละมาไล่ตักจวนเวลาจวนละเดอุเลกะไม่เจ็บขัดเหลาดิ้งรูนเฮียมุตตามายาจูไม่เจียจูอดาร์จันเวละสัมเซยอันนี้กอร์วาร์เวกะฮับกจานที่มันนี้รูมปอจูทิมเวกะจูนูกอร์วาร์จูอลังสาร์เลยอเมรเอโรอสัมจวนเลียเวกทงสีจุดที่ไม่เจดิ้งตารังจูกันนูจวนนาวชาร์ตูขานีริงินมิงินอาหันอาวะมาเสเองตินมาช่างเราที่จวนจูไม่เจียจูรูมกงกลามาจวนอากาลตนุกกันนูจวนไว้นิเวลอาหันอาวนนเลยมาเสจูนูจวนเชลวังไม่อาช่างมีเรานาวชาร์ตูข้าโหโดนินรัวสูระโหไทยตะลวงอินาจวนอตมขดลายอันนี้อริงตาริงวตาถ้าช่างทิลดังอันนี้ทยังตีอังไอตัวเขาเราจุดที่กงกลัมปนาอากาลนูจวนอาเกเป็นทอมจูอาริชุดอาเรตัมมกะจุดที่รัวจวนกงกปุยนิอมตักอินคาริรกอาเสตาจุดตากันนูจวนไงชัดเหล่านะจางปอในจวงเหล่าจวนนาวชาร์ตูจูอโหตาอันนี้อังายาอามุเลตัมมายามาเสตุกจีงเอโรอังไอดานดังตะได้ทุงจานละมานาวในนี่มาเสเลียมนัตกันในเลียมละวะคุมาจังจวนจุนรำเทียร์ตูรินเท้ากางเทมายาจุนรำเทียระตีตูจูลตีตูรินเท้าวะมาเสกงกาอาหันรัวจวนตุยนกันอินบันจูฟิตนิเวลไลน์เราจีมากันอินฮิบันสังเดวเสียมันเนียเฮงตุยเลียนละก็อินเวนนันเฮียนอนิมานาจุตากันนูจุนเฮตียงเฮียนไงตัวตาอามาจานใจโตตะกาไม่เชมุกาเฮตียงอังตุยเลียนการะเฮียนอโหเทลชิมังลายขันนาวชาร์ตูก็โหเหล่านิตาเสตุยเลนวังเฮียนจันลายโหเหล่าตปังจิงขวารังหักเงียงทินทิลปะขัดไงตัวชั่วเลยกงกาจูอามาจานขันอามาเงียนมุดโดนินชุงละมาอากาศทับนาวชาร์ตูขันกงกาก็คอยนิตาเสไอ้ห้องไงอมเสียกันนูจวนมักติตะกินทิลแข็งจูอ่างไงตัวตะเนวเนวะนาวชาร์ตูขันดาร์เจนเซย์สัมอันไอเหล่าติตะจูอ่างไงตัวชั่วเลยเจลบกเนนกอร์วาร์อาเหล่าบกจูวังจานะอามิปุขาตุงเงนิตาอังเลขามิจางขันกันอุปเบรมิปากุมนิเวลบอลเล็กขารูมากันูเกียงอามุเวรงอันนี้จวนกงกาจูนาวชาร์ตูหอนหัวอาห้องอากาศอมตบสีละวะจุดที่ทิลอมเทเลเหล่าแต่อังไงตัวเนวนูจวนถ้าช่างอันนี้รินนะอันไหนตัดเจ้าอันนี้กันนูเฮียนคติหุ่นลายคันถ้าช่างและรำหวยจันจินเตจูอาเสเวงยังมาเสทิลเซนหุ่นลายเอโรกจวนเหล่านะจางอาเสเฮาเหล่ามาเสเฮตียงไงตัวจวนนูเฮียนถ้าช่างอับหมูอันนี้ตีไอไงตัวนัวจวนเองอังตะกินอมังโมอมดานเลเหล่าจงจางเองมาสวยเหล่าทุ่งจุดที่ทิลไงตัวชัวตุกเลจวนเลขัดนรนเทงอูนาวนูอันอุปเบรจูเขาพูดดำโดยินปกตาอธิทูอันนนเชียตีร์นั่นเลขาเหล่านี้ลงกะลาเมลจะสริเวลายลานิมาเสอูนาวเตนนาจูอวุยในคอมนาอัตลตูรินอักลเวียกันนูดูรัลตาจวนดาร์เจนเซย์สมัยอาทิมาดูลกอามาเอ็นกอลตูนาร์สินสวยดานินกันนูที่ตูร์จุคุมาอเลตาอมเตจุธามินอาชงเตมุนสังอมเตมิงอลัมรัวยา
ama kan tura an lo kal lo chan te zotin a au ruai ni ome ka u mei che pian zan kha a thi zan alo ni nge kanu in zana mei che korwar ha a mu hun lai vel kha a thi hun lai vel ani nge arin om dam do in lama thok te chuan kanu hne na a u chuan a thi line kor fual var a ha ni in an hril nge bokani chu amak ve khop mai rai che thlashang ziak tu van lal hruai zan kha chu ka pawala te ina a fano te na in komin thon thu kan soi sap hloma kan thon thu soi turina dei tak lawa chuan ka pawala chuan atlang walaya aton hriat min hril ta a kumsang kha jakwa samsari pahnih borvel khan tahan phaya kanau school kai tur ka thla ka lo hong le lam chuan motor ala om lo awang ke hle rin ka kala ka kongkal chu khuwa thim to awang le kol phe khon war ka ren dewa awang chuan ka ma lo ka khuwa chuan zan ria ka tum ta a khuwa chu ka hnai hret a khuang ri ka hre thei tana ka ngai tua in khom jana ni box hi lawa ko har an omani don hi ko har ina riak lu tila a that don hi ti in khuang ri lo chuan lampan chuan ka kal ding ngala ka va thlen chuan mi khwal ti min lo hrel hloma an then oma min hruai thla a chote min hluya ka in sil har hnu chuan leng khom pon ron bang to a kho har in ka ria na tur pan chuan min han hruai chowa kho har in riak tur ho chu an lo kima ka han lut chu in nei to pa ho chuan min lo chi bai nak a chin chang te kan in zot hloma ti chuan mut jai kan rel ta hloma in nei to pa chuan an puan in min lo thua ta bul hnaya chuan mutna kan siama kan mungoi thapa pindan chunga pa ber mu ti chu ka hria midang mu ven omem ti ero kalo ngai tu chang lo ka kongkal ka chaw deuh nge kamu hilta aniang no sen tap tre tuar ri chuan min ti hara ata rin te reng nen ka ria pui ho chu mi thi ang main an mu hil re thap mai si no te la chu tap war sawa ti chuan khodai tangin si halla chuan u chu areng maya pon lama chuan ke pen ri hi avei chuk chawa naw la chu tap tuara room chunga pa ber po chu naw tap thoma chuan a har lo nge thom reng a ron chu lo naw tap na sulu tuk chu ka khongai awang chuan ka wa kai tho do nam ni o ti kain ngai tu a ma se room chung de ani wangin an lo lung ni lo ka hlau deuh sia ti chuan kongkhar chu aron chik riai a aron in hong dota lau chung chuan ka mi chirin ka wa mela korwar fual ha sambor chhor seidum zur mai chu ke pen lut ni si lo hian zoi muang in chung lampan chuan aron tol lut du a kor fual sei deuh chu a hnuk phei hnuk a pindan lam apan dinga pindan kongkhar a thlen chuan kongkhar chu amain aron hong le riai a naute chu a tap tuar reng box si ti chuan pa ber chuan hlau le khur oloi chezet chuan jik pui nawin a hlo em che hi atirang ruai a o atang chuan aw waka tuma se athawa amana khurna sat luat awangin a o chu chuak lei thei lo chuan a loi che zo ti a hriata ka mut mun atang chuan ka hlau lutuk chu ka bulamu chu soi har ka tuma mi thi ang chi alo mu khong zur mai apuan ka kewa ka kut ka rola ka sika a har ozong lo mai lo to nak lai chuan naw pomin aron chuka in pui in riak ho kan ke zona chuan naw chu oya avei chuk tho ta sek maya naw tei deuh hnu chuan tap chak ka mut na pia chuan aron thu ta run maya puanin kain lukhu pa puan chhana ka wa mu dan chuan fi alo ruai hian a eng phut maya a korwar fual chu thisen hian a kai khir bal nuang boka arim te chu thisen rim hian aron thang nam huama puan in lukhup chung po khan a tor har takani lo wange ka zun le ek te a chuak rum hian ka hria ka thawa min mana ka lung hi a phu zoya ka khur dura ka lo che chuak nge ni min ron en phei run maya amit te chu zo te mit tiat lai chuan a eng bial pup maya athawa anaw chu room lam apan phei puya naw tel lo chuan a ron chuaka ka en ngam lo kain lukhup tlata ma se ka zona tak khan a thoma re a arim thang chu na sat awangin kabula om ti ka hre theya
ma se engkim arim le thom kha re ve tui bur huam da zet chu a thom le rim a re a ka ngai thla a thom le thisan rim thang ka hriat to lo wang chuan ka hmai khu ka hong che mai chu min lo thut chila min lo chuk bi ko rang chu ni in a hlau lu tuka han aw vak ka tuma ka o chuak thei hau lo chu ta le min han chiat khuma a leite chu sei tak takin a chhuah zuar zuar rang maya an puan ka sin kha a hria ni ngai turani ka puan sin tlang chu a kut thisan rim thang huang chuan a zu thrui hruia thok le khata puan chu a phi hong thuta a ron kun hnaya ka mit chu ron khoi tumin min ron bana ti ngai na om to ngang lo lau chung chung chuan a kut chu man sak tumin ka ban ve a man tur ti sa nei lo ka hlawa zual sau zo ti thei dang om hek lo pen beng ka nga rang fa hran chuan ka po phei thlora a taksa om hek lo chu chhuata ka bok thlopa ka thole awata ka pathing fa ka chu a ka rin hlap thuai thuaya ka thing fa ken chu a sei thabuka ka vei fuwa fuwa renga chu ti chung chuan a bo de ya ka chau ta dewa a ding renga ka pia chuan thin rim dewa min mel ruan hian a lo ding zur maya taksa chamia si lo hian a in her luai luaya kong khara chuan a tol chuak ta du maya ka mut reng a chuak to lo thuk mei ka nuna ka thu renga tok fanga chuan ko lo eng tran ta a ka ria pui ho chuan lo tho hloma thian te u ni zana kan thom kha in thria em ka tia in nei tu pa chuan ka lo ngai thareng chowa naw ka kalsan ngam si lova ka ron tho ta lo ani ati du leka riak ve dang ho kha chuan an kain sei chuak lo ma se admin mengan an hlau le ani ti ka hmureng hloma ken silfaya kallai kan ya wangin hon zai ka rela in nei tu pa chuan min han chel du na in ria le kha chu ka tum to lo burani kha in mu hil hlomem ni har ru zana tlai don hong to ru min ti hloma hon zai kan rel hloma an tuala chuan min thla kan thla veng che kan in ti ni ani a hlom mai kan in a hlabera ka hlau boka kalpain ka zai ruai ruaya kan in thlen nan thler ni vel ala duwa kanu ti in ka aw vak vaka nu te hi chu an lo hlumange a sei tu ka pawala hi ala dama in lo zin huna in ron zot ve don nia ram huai nula ziak tu ma sanga fws ko ran hruai tu pafel takina a thlei rol lai kum som pasar vel ani laia athil ton min hril hi amak danglam ema kan chop chuak le ange he thila ton hun hi kum sanga jakwa samriat paruk julai thania junior department zirtir tu ani lai ani apa ming hi ka hrata mai lova afa pa ka ti he thumin hril tu hi ani ti in lo hrathiam mai don nia serlui bula apa in lo nei thina in rin ni tlai lo atanga a ho chuan serluya sangatam zat mai bor khat lai tur lo fuan chu a hmuwa atuk chol ni ni ma se sangha chu mana chak ta thlat maya afa pa hna a sei chuan afa pa chuan pathian ni ni sia abaga sunday school lama ka tul sia kal lo mayang tina hniala ni ma sela pa chuan kal ngai chu adu tlat sia wangin gelatin bom chu voi som palivoma siamin phur lo tak chuan apa nen chuan jing ni chua mai na in zui chuak ta a kalkong la chu a hnimin palkuak chop ngai ania daya tam em mai boka khuatanga ser lui thlen ma kongchan vevel bel lei kon an ti an thlen chuan an pi arala an ma ni tok zong mei cha pakhat local hi an hmuwa an omna la in hlat em awang chuan en zui lem lo chuan an kal zela in chung dung chen or chawan la kal manang tia chuan ral hlat takan mei cha mu chu an ma chuan alo ding reng to maya mei cha sang lam samkir hangai no pe an tiang chi hi ania leather jacket dum ha in puan che bia a puan bi hi fual em awangin pe ko ka bun lo po hriat thei lovin a khu thaveka ram hnoi kong him takle dai tamna hmuna kal ni si a ho mi box si lova apa chuan tunang jing ma taka meichia le ngal ram hnoi ani sia khoya ngai kal don tina zota chu meichia chuan nui ar pa in policy pa kala tum thu a soya
afapa chuan apa beng bula chuan mihring ani theilo ram huai ni hi atia apa po chuan ani don hi tin akal san le tamaya afapa an kalve tur chu ama ading tatlat maya mun mai hian mun le muna a en tareng maya ri tok fe ngoi ranga chu nin a thlir no chuan kha bomin vakeng hnem ve aron ti tamaya aroksa bom a hre thei tamai chu makati khop maya apa au atum lain kongko ya lo kal liam dai to mai sia mani chawakal ka pei to lo sangha po karon en vek to alui mala ke chan ve bakin man chuang lawang min zui ho le mai ro tina thlema a hlau wang chuan lalpa min tran puila hoi san na min pero tina tong traya chu mai chia chu tan pelin apa chu thale ta a luen thlenga sangha an han bom chu engan ang thei ta reng lo maya nileng an bom nu point ke chan ve vel bak chu an man thei tami lo maya ni he thilan ton atanga chorkar ni nuwa chuan he mei chia tho hi an khothen oma ain lar le a an khothen oma chuan pa upalam to otorik sokhalin khothim ma dewin kholu don kong thlang kham hling zinga mei che pakhat le dar jacket dum ha wan fen ching feng sam kir lo tang reng mai chu muwa ama mai chuan lak chu theilo awangin kho chunga tlangwal ho chu apuna tlangwal panga lai mai chu mai chala chuak tur chuan an kala chu mai chatan na lai kha man then chuan hling zinga chuan alo la tang reng maya bel chelo ngai no pe tak mai wan fen ching feng boxi chu chan chua po an phur tlang khop mai har sal tuk lovin chu mai chi tang chu an la chuak thei tamaya ling jing tang e tilo chuan a taksa ling chun na emo pem dang eng ma anei lawa ala chuak tu te po hian mak chuan ti viau na in ngai that lo nei ro an nei lem lawa chuti him dam piala an lak chuan nuwa chuan ka bek khila hian ka thei ngila milo lak pui le te u tin an chaklang lam chu ko ka tlangwal rual an ni poka chutiang ang hun tim don nei to a nula le ngalin ram noi lama kalpuya som chu an phur lam khop mai nula bek thei ngil na mun an han thleng chu puk zau thadeu mai helo oma mi parwal an ni boka meiche bek lam po chu ngai tu to lovin chu puka chuan amalte tein an fight ta theu maya meiche om ne mel takalang si chu atua ma chuan an ne ta reng lo maya an jianga no pang ber le fight na nung ber tu chuan an ngai tu chianga a thian te bula chuan he meichi hen pang tiluma nei lo reng ati tamaya a thian te po chuan an han ngai tu chianga pang tiluma nei lo ti chuan sa chuak ve ta a bakleng in chu meichia chuan tlan chiat san ta rengot mai ani hemi hnuwa hian painar ke ma ain lar ve le ta thunga heta hi chuan ra pom zong in a che ta thunga vai ho chu ain siam chiat khuma a bob te thlonin a puwa vai ho hlau chuan an kem chuan ro san tar ngot mai ani zan khat chu chung ko pakhat hi chung ko poimo aizol tangin scholarship pan turin bolero in an chuaka konga an tlan lai chuan an mazon la hla deuh hleka chuan meiche pakhat sang lam deuh samthur bu mai hi ban pahnih lo pharin kong lai a chuan a lo ding reng maya abul hnai an va thlenga driver in a motor a ti dinga an han en chiang chu konga tanga fi khat om vela sang boruak a chuan alo om reng chu ni in meiche ho chuan rak ta teng tung maya driver la chu mol to om ang mai hian cha chang lovin alo thlir veng mai thunga tlan ta che ram huai ni so an tia an au tak nuai a chuan ron har ta thut ang mai hian a motor chu man mo in atinunga an sutlang ta pop maya an sutlang lai hian an motor chung chu aron ui huk an tia kan nau pakhathi a thian pa nen scooter in zana aizol train kolasi pa an ho thla a zan re aram hnuaya an tlan lai chuan an hmalok kong sira chuan mei thatlei rol te loading hi an hmuwa an tlan chaka wangin a zona ding lovin a pia deuh hleka chuan an dinga an va hoi phei chu alo om to reng lo maya ai thalo tak le hlau tak chung chuan man mo takin an tlan le ta ni tu khat chu pa pakhathi aizol atanga seling thlen ma deuh kong kwal deuh bula khian ramkal turin war triana a chuk thla a
heti lai hian kong chukla hi kong mumal vak po ni lo kong tum ang deuh mai mi pahnih point tok se in le pel har sa tur khopa kong te ania a chukla zel chului kor thlen thlak ma deuh hian mi pakhat alam pana lo chho hi a hmua tun ang jingkar lu tuka ama tok zonga mi local chu magati in ngai that lo na enga motak hi aneya in kal hnai zel in in tok ta a hriat ngai mi lo ni reng lo maya chuwa to pa chuan chibai tumin akutoron phar chuaka an han in chibai chule akut chu adu veke ati lau thabarin luilam pan chuan atlan thatarengot mayani kan in pialoka hin putar pakhat fel deuh mai le ko ran mi kan ina poron chuang kai ve rang thin puang tak taka kan en hi a oma zan khat chu tu te dam doi in om hi kan turin akala dam doi in om na hi ko chung mani se khomor lama ania indin lo na mun re tak mai thui deuh tak kal tlang ngai hi a oma thlen zan ania chutia dam doi in kal chu zan lai a ho a kong re lai a chuan kal zelin kong kwal lai kor ruam zau tak bula thlan ma deuh chuan a chhak lok kor ruam bula tui pam in pam ri chu a hria a makti na po nei chuang lovin tuian va choi zan ve mole a tiril rumaya kal chho zelin chutilai kor ruam a han thleng chho chu a ti tu hmu thei si lo chuan ama in tui chu alo in pama mun le hmuna chuan a thira ama in a in pam ri reng maya om reng na chi nia hriat lo awangin akal san le ta thui po kal hmain ama in a top ve ta ani ka hlau lem lewa ma se thil mak tak chani in ka hria atia thil mak lam sang ha chakwa somkwa pani chhore la khan republic veng lai biak in chhaka son an ar ho ka zana hian an ai vak thina an zu en thuai po in engma an mungai lewa ar ho po chu hlo nei ni om takin an fuk na an lo dinga an lo phok hre hru hlom ti mai lo chu engma dang nam vak po an mungai lo ti chuan ar ai chu zan khat te are a an ai le chiam thina an ai jing ta tul mai boka an nu enga mo chena chuan ar an ai le ring thuai tia alo om ta thin tlat mai ram sa se na nu ma om bok si lova thom dang engma la om bok si lo an buai ta viau maya a chan te pon chang ta kotlang poin an hriat pui to ani engma an chang chuak mai thei chuang lo an chan poin ar a khoi tho zela an chan reng line ar pachiar kon te po aring lo tliak ringot mai ani hei hi a chan tu manan hra thei ta lo ani ber tum khat chu sarwai thun ang chi hi an that ngei maya ma se ar ai le thile thin kha are pha chuang lo ani thlasang han ti tur chi engma om chuang bok si lova huna kal dewa akha tuala are ta mai ani ara suat fe man thung ani a chan tak han soi tur tu man an shelo kan pulal mangaya le I voi kha chu ramwa ka hei sang kha jakwa somre par kum vel ania sakhira tlan chang ani nge a chutia sakhia chan lai chuan sakhi patal mam nal deuh ma hi chang chuak ta hlol maya lom taka ka atum a han tin chi a khan kha sakhilu a khan an kom thlang pa lu a mutlat zela tin lawa en chian chuan sakhi pa ngai dik takhian ni loi bok si silaya a han tin le thin po in an kom thlang pa mel bok a mu zel maya makati khop mai ramwak mi an nia thom eng mo chuan hre thin ma se ka hmu han ti tur ang chi ala nei ngai lawa lau po hlau lem lo ma se makati khop maya ka lui chi ni na hrelawa akap du talawa sa ka rin to chuan lo wangin a ho mal ta nge ani o konga po eng ma tok ta chuang lawa ti chuan khua in na saberalan thei tan na lai vela thlen chuan an kom thlang pa bok chu ram lam pana akal la to ka anin to main kong chaka apeng chhota dai thunga ti chuan a pen na lai tang chuan a han kawa thang tuan om lo ti chuan zial juk pa in na lo nga ka ring yelang ha nu po a lo le tak si lo chuan zan ri ka ram wa tu mani ringin a ho san ta in a thlen chuan an kom thlang pa chu lo thireng mai ni jing lama akwa sik seng senga azual thuta a lo thirengot mai ni hetiang soi hi ka oi ngai lem lewa
kamit nge in ka mutlat si ani ati ani kapa te tlei rol lai hian sentlanga anjina apute apu zonte ina an thlenga zana hian ar hian ai le vak mai thina anzu en la in engma an hmungai bok si lo dar riat vela tangin an ai tana anhu muthun to vela chuan an in banga ron zut chho ta thina aran ai duala chumi zo chuan in bang kha ron zut ta thina ni atira ara ai khan voi ni an zu ena apu khan ena ngai lo tiklata banga ron zut po chu ba ka ni chu ati sak maya ti chuan zan khuain akha tokin ati boya kema zong chumu in khu avar ve tamai boka arthi po om chuang lem lo boka ti chuan zinga an thenom pa aron lenga anui ni zana puringa te ka ti boya an ar te khoi sakin an bang te ka zuta ati thuar ron soyani hei hi apu kha chuan alo ring sa to alo nia ama po in midang ar le in alo khoi to thina ni pitar hi adam lo chuang lawa zana po mut pa ngai na mu hil tho ang chuan omani pichal vungi leit khan an tlei rol lai mi a soi pakhat chu no pakhat adam lawa akhwa sikna sakhop maya thenom ten an wen pui nge a ti chuan dam lo chu tong vai reng maya tu te emo hi a betrina atang vai dana tang chuan ina om ni lovin undang dai om ang hian ani ti chun chutian men pui jing kho war don nei lama hian an in bul lam khowng kung atang hian in chung ron deng tot ri hian ria a mei che ho phei chuan tre tur nge a an in hi di in vekalani lam khowng ra lai ani lawa an torch light nei anga an han en po in engma an mu box si lawa ti chuan makdeu chu hetia aron rik dut nu lok atang hian an dam lo chu azia tela kwa war chuan a thu pei to ani ti chuan chu nu chuan ni zana khan thia te kan changa zari an khothren oma thian nu boral to tenen lowa kan thok pheya thleng khat chuan bu te po an thuai thum saka ti lo tura ka ti poin an ti lui thlata alo nei tu hminga soi hi ka fe to lo ti chuan kai chu in thlengin min ron thla a in chunga tang hian min ron do pui ani atia hemi alo nei tu a soi te bu hi alo in thuai chum treu tak ani hei hi chim luang an om lai pulal ro na khan an ton min hril thin pakhat kan soi le ange an tlang wa lai ani a sang khat chakwa samli vel ani ka ring mau zam rama anom lai ani tum khat chu nulan ri ma tlangwal pon om ve dual nge a an len na hian veng mong lam te ani ome chuti hlim taka in kom lai chuan thok le khata an chhak lam in chu thuai chum ang mai hian a ri thot maya nu ber po tre tuara pon thlen ma in an len na po chu in ting ta chuai khop le liang ri thot khopin in chung chu aron ri ve le rop mai poka ti chuan an in top pera ri le thoi mai poka pon an tlan chuaka torch light an keng fura arik na lam chu an han chhun chuan in top ber thlanga khiangkung lian pui ding ho chu alo chaluai mai ni tlangwal rual an ni poka zuin an han chhun ngial point engma phei chuan mulem lowa a chhak lam rik na ho in po chu alo chebik chuang lowa ti chuan an khaw upa ho chuan in thum kar aron cheni an ti maya makan ti thu le mei cha ho phei chuan rei takan hlau tho te naupang pon to po rei takan om ngam lo thu te asoi ani pakhat le chu pukam lowa veng hlui om thinin zong linga an om lain tlei rol te an ni lai hian tho khat lai chu zan lai a kho chung a tlum pui ron kui vaka chinga hetia kho chung taka ron kui hian an khuan ni lo le kho then om hnaya mithi an om nge thu asoi to a dam lo lok an om lo po in sarthi in an thi tho zelani hei wang hian an rap em mai thina ti chuan an kho pasal thai na chang tatlau maya ka ni chuang an chan nuwa kho chunga aron kui lai taka kap hlum ta ani hemi tum po hian an kho then om ram wak silain kap an lo om le tak tho mai ma se he tlumpui ka nu hi chuan tlumpui kuin hriat po in chiat na nen a in zom to ngai lem lo ni na soi chu ba ka he tlumpui ang hian kho chung tak ron kuin om to ngai lo ni na soi bok ama hi tlumpui pa ngai tho ania ma se alianin asen deuh thung bi ka
ka hmu to a lian ber kan ti theu mai ati ani puthang lian a khan ton mak deuh nei bawk amai hi sai zo khaw chuak ani in ka hria upper republic a khan somriat lai khan mistri an thina hi tripura jampui thanglam rama aton ani toitoro tlan sakhi achanga ti chuan hun engemaw chena chan hnu chuan toilama chuan sathom ni awm tak le thil ei thawm ni awm tak hi a hreta a asilai le torchlight me belin a han chhun chiah chu sakhi ang deuh si a hmel mihring ang lek lek bawk si hi a zu chhun fu ta hlol mai a kap lui ta tho nge ti chuan a tlut topa ma se reilo te a ron tho le a ke pahnih in mihring ang hian a ding ta mai a toi to kung a chan na lam chu ron panin a ron en chhowa sakhi hmel ang to lo reng reng ani awm e chutia ron en chho pa chuan a awm na thingkung chu a han sawi tak tak mai a ama pawh sawi tla thel nge ani ma se engmah ti zui lovin a kal sana pika a lut ta a ka hnu phei chuan a hmel a rap awm hle in a sawi nuam a ti lo hle a chuk sok soka in lam panin a kal ta ngala a kal chhung zong chuan a sir atangin a ron vom lo le thomak tak takin a zui kong tluan ani thlam pakhat a han thlenga ta chuan men lo awm hlowa a riak ve tar ngot mai ani heta an riahna pawh hian an thlam hi voi thawm a ron sawi a thlam hnuaiah te chhaklam leh vawah te thomak deuh deuh awm zan khua ani awm e heti lai a chan na thlangah hian si a awm nge a he si huai te hian tuikuk pa pakhat an soisa nek tawh nge ani awm e he an soisak chungchang pawh hi ama khawp mai thil awm dan duh tawk phawtang a thui duh mai tual sum su le zun hindawt te pawh hi a awm tak tak ani heng hi ka phuah chawp ni lovin mihring leh khua pawh hi a tak tak lek an ni a an sawi ngei ani a bikin mak ka ti thin chu thla chuaka mi ar le mahni ar ngei khawih ching te thian te mulai tih buai chiang te hian an thla hak an control thei lo thin nge nianga astral world ah hian an zia a dang lek zel zawk ni ang